tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a po hian chumdang ang boka movie munom takmai Jack Brooks Monster Slayer ti hi toikim taka thira ngai thak hona hun ilo nei leng umyang Africa ram noya cheng nammol ho chuan an khwa be tu ma sangrik thon thu a mit pakhat chau nei palian tak cyclops an ti mai chu an thei top chho in be ve ma se an hne ngang si lo wangin legendary monster hunter puina chu an ngen ta hial mai le he thil lo in chan na hi chu kum enge mo zat liam to ani in tlangwal pakhat thin chia le swal zet jack chu oma a thin chiat swal butut em awang hian mi zong in an ji a zirtir tu te po in an shem na sa thei hle ma se a sot pha lem lo thung chuti lain hetiang reng hi aningai bik lem lo mi panau pang fel le ti nuam tak ni ve chinin chum khat chu an chung kwa in camping nein ram hnuai an riak dona radio play in an lama an lim tlang hle je kanau mei chelam chu ram hnuai lama virder derin chuti lai tak chuan troll ron in lar thutin ala a ei ta dai mai le je ka laulu tuk chu ding khong rengin che chang tur po om talo anu le pa te chu tlan phei ngalin troll chuan anu zok chu alo ei vele apa chuan beilet ve bok ma se a hne ngang si lo theilovin je ka chu tlan chewat turin a shil lom reilo ti hnuwa troll chuan apa po chu ei vele in je ka po in thing harin a thei paling kwa chakin atlan cheta a adam chua pha ta hlawani tuna chuan je ka po kom som ni lai upa ni ve to in puitling tak ani ve to a ma se hun kal to a athil ton rap thak takawang chuan thin rim na in a khatla to thungani plumber na thok chinin zana classical boka anun kai shwai tu town councillor Silverstein chu a muzia bok chen ma se councillor mu chin hi asot pui mo ri le thung zandang ang bokin klasa chuan tlai le to in atlai chhan to ema wangin professor Crowley po in makati to shan lova khau po hau ngai to lo abial nu if chuan not pe in class miss jin lu to ka wangle pen em po apai chi lo wangin alung oi lo thu ziak professor chuan sodium na tho dante zirtirin class a zo nu thleng po chuan abial nu if chu alalung oi theilo an classmate John chu ron kalin if chu aron chai vela mithin or tak je ka thinin atwar lo chep ma se ain sho sak tak ma chuan professor Crowley an aron ko hlo atlai zia china wanga akam khat deuh nu chuan a inthara pipe fel hel deuh te chu en sak turin ange na ni je ka puan professor ina chuan kalin a ui waldo chau ne na professor Crowley chuan a in la nok nuai chan te chu soife in nok deuh ruma se atlom em wanga le ani thua soyani basement a chukin jack chuan pipe chia te chu siam ngal molin mangchin turin atia ma se alola cha chuang reng lo chuni in puak ke popin vov chuan jack a maya tak ala fu zui heti lai mek hian bon lam le chu zim te akakin engemoni hi aron eng chuak phat mai jack chuan vov chu thlak angai tur thu shilin achia hi ka honanga a angka mu huna thlak turin karon kal le don nya ti in akal san ri tani avan la chu ala nung lok theilo zuya athin butut achuak le don ta ma se ain ro sak tak ma in aron nung le theilo do kan bo a tui taka professor Crowley muthil lai chuan a ui waldo chuan pon leiko achanga khuron chuak ngo chu abau ta ngeng mai khu chu in chunga zamlut zelin professor Crowley an a hip lu rual chuan aron har ta kok maya thau phutin amit meng te chu adum ta vek mai le vai mel taka kal chutin om zenei map lovin kongka te chu asu ta ngeng mai asu thon thei nu chuan pon ro sur hnuaya chuan chuakin a har chhuale me chuan zing alo ni der to a ui waldo la chuan ama chu bau ngekin akutan en la chuan le ham buan ti sha tak main alo dum ber vek eng ma she der silava makati hle
an le hoinak chuan leikhwar kuk chu hmuin chu ngei chu akut ber vek chhan chu ani ti a thiam ngal swadur la in alei ham kwak duk to chunga chuan enge om chia ti sha tumin lai zo lo lo atum tani alai fe nu chuan pipe ke le box maktak chu alai chhuak tanol mai box chu ari tham ema wangin la chhuak tur po in be fe angai alak chhuak nu chuan office a keng lutin a chhunga chuan mishing ro a muta akeru te chu awi waldo a pe in chuta thil maktak a muta chu ro ro lung chu alo la phudup dup mai ni waldo chu alo bau le twar to crowley chuan a choi chhuaka a phudup dup chu ti re tumin a met chiam akuta chuan pher nuain ati ni haulovin akut chuan ako chunga thun lutin alem ta duak maya ni khoshilawin a omzui lelama jekapo professor crowley wolf thlak na tur dapin hardware store akala dor ngak tupa howardan wolf model an huchia mai chu makati hle ahmu na mun azo nu phei chuan amakti na azwal tul wolf tharla a ilocal le huna so in le aphena an cherap thlak tak in phum ro chanchin chu kashil don chenia ati professor crowley po ron harle to in a om chu thakti in a hia deuh swa reng maya arila cham lebok fricha kalin e tur antapa ma se a engama chu a e in thei ozong lo aka in sa bag a support to lo ni in alang zana chuan jekapo classical turin atlai lo vemiala an professor ber zo ka chu aron tlai ve ta tlat mai ama la chu a nok bal no maya a om te chu lahiat swa rengin akutin eitur a hum trubok chutianga a om ngai silo wangin azir lai te po in makan ti hle green board ta te chuan omzenei a ilo thai kwal velin azir lai te po anuya zarap masele board chu aluak khum ta bor mai akor 25 ngaling class po chu ati top zuitani john po in jacobial nu if chu chaila chingin jeka hnena te chuan abial nu if chu enkol chale zwal turin ativela jeka thinin atwar haulo a nexia if it chuan tharum ahmana wangin jeka chu a hau vele professor crowley po chu ar sapom chun eipa mu chunga ho in a ui waldo la chuan about top thei der lo aril cham are theilo wang chuan fricha e tur dang daple tuma mase apum chu engtine monia ron omin thok le khata apuma tang chuan octopus kut angtak tentacle anti mai chu aron chuak ta nger maile crowley hlaulu tuk chuan manbet chotin bakche in a chep chum mok fridge chu a han hongta ale mase thlai bak engma e tur alo omlo chuni in chu vele bau chia tu awi waldo chu manin zanri atan ahmang ta mak mai ni jack po in a counselor chu mole to in ramdanga kala nunbul thar chanchat le hi katan chuan a cha in karing atia mase silverstein chuan i buai na hi tlan chat santum su i chung te chunga thil thlenga wanga hetianga om hi ni a chumi chungchang chu soidun i du empty na zota mase jack chuan ka soi pe to lo monster ka mu awangin minui zat vekalom baka ka chung te kha ka tlan sia san anga ka ngai wangin ka in thiam lo na hi ala re lo bukti na changa silverstein po in chu chia chu i thin chia chhan em hi ani hi nangma le nangma hi ila in ngaidam theilawani ti in ashil jekapo professor crowley wolf thar la turin hardware dora buk chuan akal le a chuta dor ngak tupa howard chuan a in tiam angye in professor crowley chen mek na in chanchin tihbaiawm tak chu shilta in katet lai chuan so ina chon kapate emitanen kan cheng dun china kapate chu researcher ni in khovel mun shanga jin kwalin thil enge mo hi aron lakhom china chum khatsu japan changin glass achunga lungdum vek om hi alo hona an soidan chuan kum enge mozat liam ta khan khovel ti chetura ronkal ram white chu begin an hne theya ti chuan alung chu trophy ang reng devin anda chataring ani mi shang kuta to in dor shanga zor ani nu in kapate chuan alei fu ve ta ni in alang tlai khatsu makti taka chu lung ka en lai chuan a box chop chuan ka thlau palta a
a glass chu a khik pha ruwa kani chuta box khia chang chuan khuron jam chuakin ka patia chu a boy phata a amit te chu an dum ta vek mai ni khata chang khan ka patia khosazia chu amak ta em maya engtik lai po in aril chu acham huam reng maya keipo in ka lauril ru viau chin box chu kan en le chuan lungdum chu alo om to reng lo ti ka sia a chuta pona kan ui bau ri chu ka shele ta kan en nak chuan ka patia chuan kan ui chu alo mek chu ni in ka vakal nai chuan ka kut ngei po chu minlo ei sak ve ta mai ni ka hlau lutuk chu in chunga ka tlan lut ngala silai chu in ka hlum pha ta ni chu minu chuan arwang chu box chunga da in hnung lama ka phum ta a leipon atang te chuan alung phuri chu kala she theinia mole atia jekla chuan athu soite chu oilo mel takin mi panaw pangin engtin nge ruang boxa da in iphum le thlap thei ati deuh kher hawar ta chuan approve nan apatia khel bang akut bung thir kom avwa tak ngut chu a mu phasak message ka chuan enga te vakma alangai sak chuang ozong lo poisa chu pe in wolf tharnen chuan a chwa santani school lama chuan jack po in abial nu if chu bia in ama zana ache dana wang chuan ngai dam adila mase ifi chu asa zwal tul mai si in chen chungchang hial te chu soikai chawin chu ero jack chuan adu velo hulhwal an professor bear crowley la chu do kara chuan muthorin akor la chu abal ngaya labal ringin asen sung mai ni thomri ya chuan ron harve hlulin a om la hiya chwa pa chuan an hoi kwal vela ma se engati ma chuan aluak le talwar mai a khosa kwal dan je chu amak lulai em wangin zirlai me che pakhat chuan avapan naya ma se professor crowley chuan alo nam leng lop chuta a ai makle rap thak zwal zoka khosale in thisen te chu aron luak chuak ta bor mai azir lai ho zong chu hlawin antlan chuak ta sung mai jack po in me chani khoshila watlu chu puin a shwai chuak ve ngal crowley po chu ching nukin ataksa chu ain thlak danglam chanta ataksa chang chuan tentacles tam tak ron chuakin chung chuan zirlai te chu mantumin an zui chanta jack ivle meichia te chu room pakhata lutlangin tentaclein alakma in kongka an kharman hlo zirlai van duai in saseng ve man lo po tam tak omin tentacle chuan manin classroom lama apot let mia mai ni crowley chu ram sarap thlak le tihbaiawm zeta alo in thlak danglam to ani ti mo in an hlau hlom hle bok athin zona chuan an chekeng lungdum ngei mai chu lang theya phudup dupin jona chu athat ma sabera fluid ten zet aka chunga adalu nu reivak lawa chuan jona po chu monstera changve in zirlai pathum velo jekate bachalian ho chu zong turin professor crowley chuan atir chuak ngal jack chuan kongka chu nget taka chon tumin ifla chuan in khar khum lova pona chwa chu a that zok arin tholo soive seka jeka thinin atwar le talo an me chhwai tella chu a hliam chetia wangin alo chap ve pur mai boxi monsara changto jona chuan ron hutange in ifi chu tlal chemanin me che pakhat ero du ain a speed alo muang dewaniang amanta puitla ka to lo ti mu in jack po in atlan san ve dai zirlai monstera changmasa satela chuan jack le if te chu zong ngal zelin antan po biruk na awang seng to hle john la chuan avil dun deuh chot to mai boxi nen corridor lama la monster ho chu anlo in dai zai em to boxi an vanei siamin janitor chu an mulo anila speed muang bok ahong rei sem swam lutuka monster ho po anron thleng pha man ama beratsu an la e pha dai zui jeka van la chu anung le theilok to lo if la chuan van jong lutuk akhal renga wangin alo an khum ve hlak atopa chuan ven chu nung hlovin radio ala chuan an chung ko a to swal an to zana an lam ho dial na hla chu ron in play non sekin jeka chu ading ta chat if la chuan alo an khum le hlai to
Jacket hin tuar lo chuan kara changat suktir makin a hun kal to a thil ti swal ang chu ti swal non tum to lovin monster chu tlan chiat san lova beilet zok atum ta ni man ro shang shang te chu la khomin skula chuan avakir le ta monster chang to zirlai pani ten janitor taksa an lo elai chu mo in anin be chan ta thinrim na a khatti taka chung monster ho po chuan jeka chu an hne mai ta haulo ne a hne kin jek chuan atuk zalta ve ve mai lelema crowley po arila cham le to hle crowley zong mek jek po in azon lo zok jona chu mu in anin be le ta monster chang masaber ti taka midangot ai chuan jona chu a fei hle jeka chuan a hne lo lamma ma se ko to pa chang to jek chuan le thal le in a chak zo ka chang le ta a hliam te chu te pa tuamin sheipui ala a classroom a chuan crowley be turin aluta jeka chuan zirlai ho a shena tentacles chu chokbung mak makin crowley chuan aron be ve chanta zirlai monstera chang chu mathea mangvelin anin swalai chu alo mu nom thlir vela ahlim hlebok ma se jekan cabinet kong khar ti chia a monster pa atha meu chuan anui to lo chiang hle jeka chuan cabinet chunga sodium chu mu in ama professor crowley vekin azirtir chin chu shechuakin ama be nana man chu atumta crowley chuan manin akhai kang vela chu tak chu rem changa mangin jek chuan aka chunga sodium athun pha theilo reilo te nuwa alu chu apua ke zui ma se alung chu ala phut dup dupawangin tentacle ho chu anla nung veksi jeka ngei po chu man vele in an hnuk ta dor dor mai jeka chuan sheipui bok chu chu le in chu lungdum phudut dut reng nge mai chu a chek cheta a tentacle ho zong zong po chu thi ngal vekin jek chuan an glass a star nu me che pakhat chu pan nain alom nan adut ngek heta chang hian jeka nun chu in thak thleng dorin monster be chu akawatla a ngai ta makin a masaberatan an chung ko a an kem na ram hnoya bok khan kirle in a chung te eizo sak vek tu troll chu thatin chu mi hnu chuan khovel mun shang shanga monster bein azin kwal ta china tuna tak chuan atir lama kan thlir zuai ang khan cyclops laka khumi te chan him turin africa a omme kani ole engpo ni se tun chimatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule